Ka channel tir tu te chibai leh vek ule. Vawiin chu aiawt ka chiah chhin dawn ni. A awm ang emaw? A kawr ka la kal ngai lo va, ka risk dawn a. Ka chiah chhin a, awt 15 lek ka keng a, center fresh bur te hei tiang hi sweet bawm ruak te hi ka chiah chhin dawn ni. A chaw ah hianin vaimim leh mai ka chah a, kan chiah chhin dawn a ni. Saw sawn chiang aw sawlai khawh suhna leh chuan aw. Aiawt tih hi fimkhur hi ngai ve khawp mai a, tui an len deuh ruan suh deuh hian kawrte ah phei chuan kawrte tui lian phei a na duh ang reng a, aiawt hi lo la bo leh vek zel mai bawk sia, buaithlak khawp mai delh uluk a ngai a, tin kan delh nal tuk ang tih hlauhawm bawk sia, bur kha a sawi vek kha chuan a luh hlei thei dawn lo a ni. Chuvang chuan uluk deuhin delh hi ngai thin a, tuin a lak mai mai loh nan te bur aiawt kha a sawi loh nan te delh uluk ngai a ni. Fimkhur takin eng kan delh thin a ni. Tui tlem chuan aw te a lo lang leh kup thin a. Chiah zo ta e, eng ang tak ni dawn maw? Kan thlir chhun zawm anga nakinah kan en chhin anga ka khat a vawikhat en turin ka ti a mahse a tlak dawn leh dawn loh chakai awm leh awm loh hre si lo a, vawiin zan hnih ka rial anga chuan ka en chhin ang. Khuleh khuan chiah kan tum leh chin ange aw chin ana helai chiah tum kha ka tum ka thlak a hei hetlai a chak karah hian tah hian ka dah ang tah hian maw tah hian ka chiah chhin ang tlai hi tlem in tui in a la mawh deuh dawn in ka hria kan chiah chhin anga tah hian maw lung te hian kan kuap anga tlem a lung te hi a kilah khian kan dang a maw helai hian phawt ana. Tlat tur awm tak maw awm lo tak maw hriat a ni lova a lui hi ka la zawh thin eih lova awm loh pawn awm lo a ni mai a kha chu kan thu ni lova maw tihian a lian mah mah a ni kha kha chu maw. Ai awt pawh kha a hmuh hleih theih deuh ta lo nih kha khu khu ni khu aw center fresh bur khu center fresh bur kha ti ziah sweet kawr a nih zawk sweet bur sweet bawm bawm ti hian in kan chhin thlap ang a khan tui chuan a la mawh deuh hlek tur a ka ngai a maw tui thlap mai ni khan. An tawk der tlai kha chu aw. Chu kha sa rem lo lutuk a saw lai a zawng ka chiah leh a ka chiah zo tawh a saw lai theipui zung hnuaiah chuan ka chiah a ni chiah zo tawh a vawiin chu ka bawr lutuk a aw 15 lek a ni ka ken hi hei hi a ni bawk a i pah ka keng a chhuk zawngin ka chiah a ni tlaiin ka kal tha leh ang. Laiah hian emaw helai hian emaw hian chiah kan tum leh thin ange aw heng lampang hi ti zawng hi khawh so lai lutuk hi chu khawh tih tum lo chin ila ngal te len deuh lek hian a la ang tih hi lo awm thin a fimkhur hi ngai ve a kan chiah leh thin ange hei kan chiang aw. Chakai hi awm ve ve lo ang tih chu hlauhawm khawp mai ti ve tlauh tlauh anga tla tur hi awm loh vaih chuan a ho der chu ni mai chu nuam ve hrim hrim alawm tia han chet chhuah vel te hi maw. Taksa te in a ngei a. A va tha nghal mai ve. Hian uluk deuhin belh ila tha ni mai. Chiah zo der mai tikhan tha a ngai ang aw. Ka kal ta zel a, lengkir a lo awm a, a helna pawh kha chu lo mahse a hel theih chuan ka ring a, a sir velah chuan a kal theih mai anga mahse ka hun neihna zir lo tlat a, hun awl ka neih te an ti a, han hel chhung nen chuan ka rel tuk awm tih ka hlau sia, a chak hi chiah phawt ila tlak duh dawn tak leh khu lampang chu nakinah kal leh dan ka ngaihtuah zawk ang a, ka kal chak khawp mai. Hei lampang khu hei hian tui kang a fin tih chu ka hria a, tui kang in tlawng a fin a, ka kal chak a ni, chho zawngin ka chiah tawh mai ang. Ka hi ka chiah leh maw hu hei hi ka lung delh vel a nih hi, ka han chiah risk ve tawp a nih hi, vawiin chu enchhin na tak tak a nih hi, ka chiah a awm tak maw awm lo tak maw ka en dawn leh euh ang a mau tep a ngang mai mau tui pawh tha mau tui hi i tawm chhuak pui hi na hian tian chhawk ila nakinah kawngpui a kheh a i ti mai teh ang mahni ka lak kha tui ve reuh riau a. A lian tha khawp mai he pawh hi aw umm a lian zualpui ka lawr chho dawn a ni hei khaw kan chiah leh lawk nge aw nge chiah nge. Chakai awm duhna a nih chuan hei tiang lai chiahna lai te pawh hi ka duh tur niin ka hria kan chi a risk leh tawp chu nia tui chuan tlem in a lak mawh hmel deuh helai ka lung dah hi tih hian tui hi la tleu a tui lian deuh hlek pawh ni sela a lak loh khan beisei tawp mai ni hei chu maw. A delh hi uluk a ngai a, chiah chhung pakhat chiah chhung pawh hi rei ve riau lung han lak khawm nen han tih neuh neuh nen maw amaherawh chu lak khawm sa anih tawh hi chuan en hnuah hi chuanin a rei vak tawh lo a, a vawi khat chiahna hi rei ve riau. Chiah zawk e. Ka chiah zo tep tawh vahin ka chiah leh a, ka chiahna zawng zawng hi cover a har a, ka hmanhmawh deuh bawk si a, min hrethiam mai teh u, a in hunah chuan a tlai emaw tla lo maw kan cover hrim hrim ang, awt hnih chiah ka nei tawh a tunah hian kan kan chiah leh ang a dangah a chain chho zawngin ka kal a, a chain chhuk zawngin ka kal a maw. Vawiin chu ni sa lem lo a, ruah sur lo bawk a, nuam khawp mai. Ka dai hnu a, khu thlang hun nu ka ka chiah zo tawh a, kawngpui ka thleng chho tawh a, ka duh angin chiahna tur a awm lo va, vawikhat ka en phawt ang a, ka suan kual vel ang khut a lengkir te kha hel tumila thlangah te khan chiah tum ila, chu chu ka rilru a nia chakai te a awm a nih chuan hei. Chawhmeh tur mau tuai kha a lian lian ka la a, a dang pawh tam mai, tam tawh khawp mai. Channel hi milo thlir sak zel ula, like te, share te, subscribe te milo tih sak theih chuan ka lawm ngawt ang. Milo thlir sak thin avangin ka lawm a, tin aiawh ten video te pawh hi awm leh ngei turah ngai phawt ang aw. Tun tan chuan duh tawk phawt mai ang. Bye bye vek ule.